Mengzau inupui ka kuta om meke i du chuan lo chan chhuak ro miswal pa chuan nui hua hua in lo ti zual zo a ani te chuan thi pu ni ila poi ati lo to pang mai li chuan alo ti sup an tet lai chuan in ko mwe tak ani thina tuna ero mai li hotu ber alo ni ta a chan po a u naw nu lu ziani a hmangai em bowel na chana khan amo pu chat wang ani Beise lo takin menga chu alo lang hlol mai a thui hruai te chuan miswal pa chu lo man zuin alo talpi ta mai li chu chemti a vi alo tum thut menga chuan lo kwai herin ama zok chu a in vi tir ta dai mai a thi don dar kara po luzia ni kha nangma wangin a thiani pian non le na hi a ngai ni chuan nang nen hian kanin ton to lo nge ka beise ti in menga chuan alo soi chang chang tho Miley ero luna tak chuan a tawak baka ani po zol pala yangin anun na chu a thla ve ta ni engtin ngei u naw nu pasal tur e chu sak ngam zo ka ti in nu sung ni chuan Miley chu a beng her sok a piang non le chu lo ni in meng chung kwa ne na in ne na chu ka kalpui ngei angai don si a apu in a lo ti chuan kain thiar filim zok mayang Myanmar a kala kapa sum don na enkol ka du ani Miley chuan a lo ti ta dai mai apu chuan a lo rem ti lo hle a midang te po chuan mak an ti viau ni in alang ma se adu zok tlat si nang chuan chung kwai nei ya luzian ni chuan keima ba ka nei lo engfang ning nge iti buai renga mengzawan a lo ti vak vak ta ka chuan tunge ka ti buai chu tunge ka nei don che ti in Miley chuan a lo chang let pian non le na chuan mengzawa chu nei atum to hau lo inupui tur te chu ati lain u naw pa hang su engtin ma min ti lo ania luzian ni chuan a lo ti khal zai zai a lungai su luzian ikianga khom ringang tu man an tina ngai lawang che mengan a lo ti po in keite chu falak mai ka ni a Miley hi ipmangai ani chuan kadang lawang che a lo ti le zai zai to menga chhor lai chu an tet lai a apa in a pek kha a lo ni nge a an upat nuwa in nei sela adu awangin an tet lai chang chuan chi chu pe ve in a lo in hwal tir to ani Luzian ni chuan chu a lo soi chhuak ta chi a ma se menga chuan naupan lai thil mai mai ani kha angkal lu a sha tring nan kawr ve mai ani hi a lo ti le ke chu outsider kania lom apoi lo in hau pha to su Luzianin a lo ti le ta ka chuan chi chu menga chuan a pai ke ta chhuai mai engthil ngei tia ti in Miley chu alung oi lo hle ka soi liang ka nei don lo che ti in menga chuan Luzian ni chu akal som pui ta da ya chike chu chhar khomin ka pa sha tring na thil hlu takani engtin nge iti chha thei ti in ari ro na hle ni khat chu mengzawa chuan banbun alo thona a in thiam lo ve deuh ni ngei tur ani anin hwal na hun sara bun turin apa chuan alo hrilh nge Miley po chuan alo hnial dur bik lo in hwal na hlawmpui tura local a thian te chuan Luzian ni chu an fak hle a Miley in a thi ka wanga menga chu sak tum ang te chuan an lo pu a ani la chuan lu chung ko tan chuan engpo ati zel tur thu lo sulin alo in na fel thiam le pek hle aruk tak chuan ai sikin anei engkim atana poimo apiang te chu nei sak vek zel tumin ma alakwal reng thien ani reng si a thian te chuan mengan banbun hludeu mai li lam na aleya ita tur ani shim shimang apito che em an ti chuan peri lo baka kanin kara chuan thil dang kan mamu hle nim alo ti zai zai a chu banbun an soi lai ngei mai chu Miley chuan alo bun chuak to ro si Luzian ni chuan alo thik le pe khop mai u naw nu i banbun kha menga leinin khan avanin ang em alo ti ngal chata kapu min pe kania ngai dam dil nan alo pek tiran di ome ati chuan menga ne na kanin hwal tur hi ilom vak lo ti ka hrialom kanin hwal lom na menga min pek tur ani kha ti in akut chu alo man saka
a innam tir lui vel zai an tludun ta hial Miley chuan a bawh kena lama a kut chu a ti thi nge. Mahse minga chuan Lucian zawk chu lo ngai vin vatin. Hosu o u nau pa a hmangai em che ni hi min thi ka ni. Lucian ni chuan a lo ti le ngal. Miley eva swal ve ti in Lucian ni chu pum chua tuma. Kanam thluk ni in iringa mo khale chen kha kan lo in she to ni lom ni min ngai swal wang hian ka thinarim hle mai Miley in a lo ti po in soita mangai lo ka thiam lo ni kal to ang Lucian ni chuan a lo ti le zunga ikut thi kha enkol chang che ti in menga chuan apom chuak ikut thi kha enkol chang che ti in menga chuan apom chuak ta a Mahse secretary ne na chuan Dr. Kausak turin acha thung akut hliam chu ladam chiang lo mahse atuk maya Myanmar lam apan dona wangin Miley chuan apa chipek kha azong chiama adana china chuan amuzo tlat lo anom puinu chuan jingkara Luciani aruma alut lai mu thua lo soi chuti ral cha chuan thil thau ke ri chu an she chuya Luciani chuan chi chu alo thau ke lui le let chu lo ni in Miley chu athina rim ta hle u nau nu ka ti pallu tu ko ka du wang po ani bik lawania Lucy chuan alo ti dam le diai to ti lui si lo engtin nge ka ru ma chi chu i lo kol dai theya Miley chuan alo ti ve ta atop ati palven ni kha ka nei tur hi i huwa a chiwang mai marin an khum dan tur i zong ani kha minga chuan alo ti chut le ngal u nau nu mithi te chu an lo let le thei to chuang lova hetiang an thil kol ren po hi a thul lova sin rilu ti nat na mai ani Lucy ni chuan alo ti le zat boka Miley thin rim lu tuk chuan alo beng pop engtin nge khati khan i soingam zok kapa wanga tundin hun thleng ve thei chau zok ni kha i soingam zok ka ti in ben non le chuan lo tuma menga chuan alo dang ve thung alo beng let shep le khala engtin nge kutte i thak ngam zok angkal lu po kha lo tho le sila swal atingu tangche alo ti chiam boka akut tuam lai chu mule si in angai sak le deuh tho si kapa ming soingam tur poi ni lo ti in Miley chuan achi chia chu chhar khomin apa thil akol tha singa angai lut ber ani to awang chuan aril ru an ber zok luhai chuan omzu hin menga khan alo bai pui ve va thawa zana te chuan athil soi le chet vel dana wang khan ngai damte randil le in menga chuan apa chipek asyam thattir chu akong khar po na chuan alo da a banbun po kha asyam thattir bok Mahse Miley chuan akal hnuwa chuan thi chu avala a banbun ero chu ala du to lo u nau pa a hmangai chelom angai dam le vek thawang che engatan ma ngai su Lucian ni chuan alo ti hewa ko a phote alo tum vel atlai to si a vamu maro ti in menga chuan alo nar daya banbun kha vamu in Lucian ni chuan ala ta dai voina ka fanu te in nei na lompui tura lo kal song te chibai vek ule ti in pu ber chuan kal khom te chu alo loma anun phasa a khan menga chuan anin nei ni chang khan ati du da hle a Lucian de hlir chu soi khumin limni mel reng an mu to lo kha ni a anin nei na chang po khan chwa bo san da in nun shom rengin a hun kha a mang chau ta ni chu wang chuan Miley chuan chutianga nun shom taka nun chu tum to lovin Myanmar lam chu pan atum ta soka Mahse menga chuan ina chang a chuak tur chu lo mu in khongei kaldon min huai em ni mundanga omkher hi angai lowasin ipu po kalaw nge sakang che ti ina wange na Mahse Miley chuan atan san lui ta tho Luciani ka nei hnuwa po lu chung kwa chu ka chum dol ze lang kalaw shrai ho liang che ti in menga chuan a thlir liam ve ta a lusung i chuan minga lo le chu pangpar alo pivata Luciani chuan mo kornen chuan alo pan
a kuta a ban bun chu lo hmu in Miley chu a lo haw le emaw a ti hmana mahse Luzia ni ngei chu a lo ni si tluang tak chuan in neihna pawh chu an hmang zo ta a Miley pawh in a tum hmun chu tluang takin a thlenga mahse tuten emaw lo hruai bo ngalin hmun pakhata mit tuam chung chuan an hreng bet ta reng mai tute nge in ni heta engwangin nge min hruai Miley chuan a lo ti char chara Luzian engwangin nge Miley kha phiaruk dan tur ngot i lo ngai twa china ngai dam thei in hi lovania mi pakhat hian a lo ti ta khur khur mai Luzian ni zawk emaw a lo ti chu ni in chutianga alam tang an lo om ve ren chu Miley chuan makati zawk hle tungei ni ti in a lo zawt non le an no pan laia apa Mr. Luan Myanmar atanga a lo hruai hawn riksa kha a lo ni reng mai min en chiang te Miley ka ni hi a lo ti poin a theilo ani te chuan menga a hmangai lutuka a lo kalsan lo topang a lo ti ve tlat si anin hmu lo na thangkhat lian zet ani to awangin anin hre to bik lo box kha in la Mr. Luan a awm lai nge ya menga a pek thi kha a lo oma anin hrilh fian hnu chuan riksa pawh chuan a ngoi ve ta ni meeting aneya a luh thei ri lo ti a lo dang tu chu Luzian ni chuan ben thlu topin kapasal ani so min dang ngam tur ini lo hrim hrim ti in a hau zui shep na thok te pawh chuan lo en thapin Miley nen anin ang lo e an lo ti receipt sepa menga pawh chu thawm hria in a lo phei ve bawk staff te hian min za lo lutuka inupui ka ni na zona pawh a za thlak lutuka lawm le Luzia ni chuan a lo ti le tak seu sewa chuan menga pawh chuan Miley chu ngai twa chhuakin atana atangkai thin zia le a ngai sak zia te kha a ngai thar hnu hle kanupuyan ya tu man lo dang to swang cheu ati tarimota il shamo Miley po in chuti khati ti vel soi ngai lo chutianga tiapiang chu ban nga zel in ni ang ti in Luzia ni chuan a hril zui hlak hlom chanchen hria tur awm lova a re tak mi awang chuan menga chuan Miley chu a ngai twa hle a kal dawn khan kuya nge a kal pawh engma a hril si lova a message la chu a chhang bawk si lo call te chu atum ut uta mahse Luzia ni chuan a ril ru chu a lo hne thiam thin hle a attention a lak thei nan a indu der vel mai mai ni hi a lo ti le zai zai to a ani la chuan a lo ring le hmia to in pakhata riksa chuan Miley chu a hruaya chu in chu apa in a bua sai sak diam to a lo ni chike zom tum chuan a phe buai hle a Miley chu a ngai twa hle van nei thlak takin a siam tha thei lo le ngal zana chuan Miley chu mumang thalo deuh mai hian ati buai le a riksa chuan a kut vuan chungin awa thut pui zan khwa zak mai Miley lo har chuan a thi lo thata vek mai a hmu chuan a lawm hle a hluzia te lo hria thiam puin mengan a du to lova a pai to ni chuan keiman ka dua lawm ka lo nei ange ti in a lo dil nge nge lu group hi kum tam tak ka lo en pol to a tuna chuan ikuta ka hlananga president ini thei to ang ti in riksa chuan a lo soi le bawk minga ngai twa na chuan Miley hlir chu a awm to a message la a chhang thei si lo a pian cham thei hmil ngai lo ani thina a lo biak nge chu a la ring tlat Luzia ni la chuan a lo tlon hiam hiam zela coffee te a lo pe deuh chhian bawk menga chuan aning ta dewa kapuma thalo coffee ke in thei lo hintin nge chu chu i hriat lo thei meeting ka neya i du le lo va haw mai ro ti in a kal san ta da ya Miley wang ani te hriat awangin Luzia ni chu a thina rim zual hle Myanmar a akal ti hi a hre tur ani lo ti in Miley chu da bo wang wang mai chu a du ta a Lu Group Company kot an thlen chuan media tam tak te an lo fan khawm Myanmar a hian ni awm reng dawn nim ni ti in an lo zawta a awm reng tur thu le sum dawn na huang zo bel zel tum thu in Miley chuan a lo chhang
Ani le menga ne na inin hwal to anga thuthang hi anikem anti le ero chuan achang mai lo ni danga press conference chu kan la ko le don nia tula tan chuan hoto phot mai te u ti in break sa chuan alo khap tawata minga kha chuan a thlawang po a hausak ngai lova a kalsan dai zel kha ni a anin anglo hle ma se mai li chuan soichian lo lo chu tha atita zoka tun ma kha chuan kan no pan lain kan lo in hwal ve to nge ya ma se tu na chuan engma in somna kam nei to lovani ti in achang ta ni minga po in maili omna chu alo chui ve meka airport thleng chu chui te ma se khoi hmuna nge a thlo chhuwa ti ero chu an she thei tlat lo atira ngai sak lo viau le indu khum reng tu khan tu na lem angai venin biak po dan tur ngot chu azong le ang loya zu te chu in vak vak mai luziani ero chu a thoving hle a bek chuak thar thomhnaw chuak thar ti vel lein a bazar ni tin thin ma se menga birthday ani ti reng alo she ho lo chuti lain tv lama maili chanchin chu an lo puang don chi a luziani chuan lo off sak dai in alo thlem kwal zai zai alo rui deuh to bawk nen maili a hobok si alo nar phal ta bik lova Lu group po in an president tharlom luna an nei meka director he chu tlai dewa chuan lo lutin president thar hi kapom ve lo ti in alo hmel tatlat mai a chana soina a chuan an ram din hmun le sum do na kal thung te a she chiang tok lova elpui tam tak an nei kara an company chu hmalam apan pui thei a ring lo ani then khat te po chuan chu ngai dan chu dik an lo ti ve hlom thova ma se maili ero chu ala in ring tok ve tla thung ani chuan he contract hi Mr. C te ni na kan tho ho theina na ma ilaka I hlo tlin thei hlo chuan president ini hi kan rem ti ang ti in million som project file chu alo pe a mi pafing phakar le swalzet ani mai ba ka ala ler ve phian book si nen rexalia a tho pui te chuan lo hnia sakwatin mechia po maili ti ang tan chuan a him tok lo ti in an lo sui sel ngal ma se apa du dan kha sharingin a company chu enkol chhun zom nge chu maili chuan adu box si a chu chona chu apom ta ni Mr. Sia mutur chuan a fe chuak ta wangwanga